Hmangaihna Vanduai in titen hei kan hriat angai Mahni Hlutna kan hriat angai ni voi khachu mi pakhathian meichia pakhathi a hmangai tlat maya chu meichia chu mel thatak ni lem lo ma se chu tlangval tan chon KHAWVEL a mel thaber ani tlat si ani angai tu renga chu nula bula adam chung hun ahman thun tu te angai tu thina a thian te chuan a hmangai ve che ani ti isian mai ngatinge ingai tu renga ama saberin anena iril ru zong shil vekla a hmangai ve chem isepot donia tin an shila an thuron chu tha ti le maya chu meichia chuan tlangval chuan a hmangai ani ti a hria a topa chuan chu tlangval chuan nula hena chuan aril ru zong chu a hril ta veka Masen nula chuan chu tlangval chu alo hnar ta sia tlangval thian te chuan nulain alo hnar awangin an thian pa chu aril ru ha le ril runat awangin rui lo alo khoi chiam ang ti an hlau le maya Mase an rin lo tak mai chu tlangval chu alo hlimin alo pa ngai le maya ngatinge adu lo wang che in ilung ngai lawa ituar mi lawa tin an zota ani chuan ngatinge kalungayang min hmangai lo tu meichia kachana ani chuan ama hmangai em tu achan zawk asin tin achang ta hei kan hriat angai kan nuna nol kan ni awang emo kan tlin lo awangin kan hluna abo chuang lo tui isha thar theu ang o